December ni khat kumsang ni som tu ka khan staff surgeon nei than pi ta chu atlai tu em awangin amhan mo to hle a chan chu Nellis Air Force Base Nevada oma chuan duty tur ani wang ani ber maktak main chumi ni chuan ni danga poa recharger thin a khumbula a alarm clock da chu ari tamya lo maya le chuan nei thana chu dar som pakhata a tho nuwa anu pe Michelle chu kai thobin man mo takin in bol zuya chumi nu achung te chu thlale in garage lampani nakalta a mase akar honga a uniform tele awali te kar chunga thun fel nu kara alu ma chuan ring taka a hnung lama tanga silai pokri a hreta thut mai le chu thom chu nei thana nu puile a fate puin an lo shat vele man mo takin nei thana bula chuan an ron tlan vata chuti lai chuan nei thana chu kongka bula thi nuanga alo omba ka alu chu hei ngalin hei roi pa chuan a thluti boka chu nei thana nu pui Michelle na mo chuan rang taka a pasalama chuan tlanin atlu tor chu vodomatuma ma se Michelle chuan dom han talavin chu in chunga chungka pa ber nei than pi ta chu atlu tarup mai dar som pakhat le chan ve emergency number chuan phone call dongin chuta chuan ka pasal hi silainan kap athina salutok min chan pui ru ti in Michelle pi te chu phone a chuan auto chem chema chu vele phone a lo chang tu chuan Michelle ne na chuan first aid pek dan turte aron shil ngal boka amai ro chu Michelle chuan a pasal nei thana chu athiam mang tokin first aid chu pive ma se engwak a so to lo hemi nu hian police le dam doi lam thiam te an lo thlen chuan nei thana chu arang theng berin anom na atanga dam do in nai bera kalpui ngal ani a ni ma sila doctor te chuan an thei top choi nei thana nu na chu chan tum hle ma se chu palano pang tak nun na chu an chan thei tangang lo a ngonga aliam te chu kumsom ni pariata upa nei than pi ta tan chuan anama ma ani ma na a boral suita ani ti chuan chu thulung chhe thlak tak chu anu pi Michelle an hria tir nu chuan ani po anon chu a chheta vek ni mai hian hriata tin a chung ti le midang te tan po a mi en ton tlak tak pachatak le ramtana na thoklai sipai thatak mai chu amali a chung kwa ti ne na an che na Las Vegas a in kot kaya nge mai tha ani ta si chu thil thleng chuan mi puite po a thongin a chung ti le a thian tha te chuan an tor thiam lo hle a chumi awang chuan mi puite chuan eng thil che ange thleng ti she turin thunei tu te po an nor na sa hle nge a heti lai mekin police po chuan chu thil rap thlak tak chu ati tu chu tunge ni anga engwanga ni than chu thataringot nge ani ang ti chu an thiam lo hle a ti chuan tol that tu chu chui chwa nge tumin a phu tok dat noya shemna pek nge an tum ro hle bok ani Nathan Joseph Phiarrukna speed hi kumsang kha zakwa somrel pani February ni som pania tamuning go ma piangin he apiana thlarkar hi US ram huam chunga omni phache alo ma se US na ain kol ram ti chinga pakhat ani a he me ba ka Pacific Ocean na thlarkar pakhat ni in a hmuna moi ema wangin le history lam thel tam tak omna ani awang hian khwalzin te hip na sai mi tam takin zin nan ya chol hadam nan te pangin an kal na sa he chena le chone than pi da chu gwam thlar kar mun nuam taka apian mai ba ka chung ko thata ka piang le zelin una mi pa pathum Matthewa Anthony Erika le unaw nu pakhat Carmela e ane boka tin an unaw hi anin kum ngei ba ka anin ngai na hlomin anu le pati po an the ang tok toka an pui bok thena amai ro chu nei thana chu au naw dang ti aya danglam devin anau panlai changa nau pang fil tak le tli rol swal nei lo ani a chu mai ni lavin mikom nuam tak ani ba ka mi fil tak thian siam thiam tak ni in a zerna lama po le kha thiam thei tak ani boka tin tuifin jet kama omti taka nei thana hian tui chen hi anau panlai changin nuam ati thei le a hei wang hian ahun ol nei changa piangin tuipui kama kalnana ahun mangse in nisa in phobel de cho nuamat theile ani te chuan nei thana hian anupui hi South High School a kalai aton ni in school akal na mun hi an ko thenom santarita omani a atira chuan anupui ni ta Michelle chu a hmu masak ber hian adu ngal emema anu a phe chuan in ngaihzawng tanin hunte an mandun foba ka anin du tel mai boka ma se van doi thak takin Michelle chu kumsom paruk mi lek ani la hian an chung kwa chuan van doina aron thlenga anu chu boral ta hlawin chuta tang chuan a hun ol neya a unaw nu milisai an unaw zinga au pobir chu apui angai ta a chutia an nu om lo tak nu phe chuan a u milisai chuan anin chunga nu bermo phorna changin
anin enkol tu ber anita a mase an chung kwa chu nei thana po chuan apuina sa thinin Michelle naute po chu alo enkol pi ve thin boka ti chuan kumsang ni kuma khan nei thana chuan a graduate nuwa Michelle chu in nei pu asomin chu Michelle puin him takin alo poma amei ro chu an chung de ve chuan in nei hoi hotna tur sum an nei la awangin an chung de ve rem ti na in an cheng bun soita a hetia an chen dun tir hian nei thana chuan hotel receptionist na thokin chunga na thona a hlo de chu an pahnia in enkol da khop ni ma se nei thana le Michelle te chuan an ma nia in nei ve a mani ke a din the chu an tum ve tla thonga nima sila hun le ni aliam sel nuwa fapa di ona anei ta ka chuan an chung ko income de chu an khop da lo hle a chu wan chuan nei thana chuan an chung ko khosak alo nom ve theinan na thazok le rin tlak zok zon tumin air force a alut le ta a chuta graduate nu chuan Elmendorf Air Base Anchorage Alaska omtorin an ti zuita ani ti chuan Michelle chu an no te ni an chawa lo om thinin poisa an mandu tok po an nei ba ka an no loka phei chuan an du thu sam angein an mani in ngei an nei ta hiala chumi nu chuan an fa patni na tur fanonia ra I an nei le boka chutiang chuan an du thu sam chu nei ta in nei thana military a alu ta bok nen an lo hlo tling ta hle a hetianga an lo hlo tin ta ka chuan atopa topa kumruk zet anin hwal nu le fa pahnih lai an nei nuwa nei thana le Michelle te chuan an chung te le an thian tha ti nen in nei na ro pui tak an bua sei ve thei ta hlau maya heti lai hian nei thana no chu nei thana chunga chuan alomin auna pa erika chuan anu in afa pano pangberin heti taka hlotlina achang thei hi alom thole ain chuan le thu asoi nge hemi nu kumsang ni paruka nei thana chu Davis Mountain Military Base Arizona oma transfer nil in chuta chuan anna kaisan tirngal ani baka weapon loading team leader ada ni in A6 squadron sa team pakhat A10 Thunderbolt attack aircraft a omta a chumai baka logistic teaming le materials management te po anei boka chumai ni lavin nei thana hian anna chu angai hlu in nuamati baka a theitu ka tha in anna chu a thok thina a thopui pakhat soidan phei chuan nei than pi te hi kan ram fa chom dik tak ani ati hial mai ti chuan kumsang ni pasaria nei than te chung kwa chu Nellis Air Base in sonin an thar omna chu Las Vegas Nevada bul loka omani a heta hian nei thana chu assistant junior officer ni in supply section of maintenance of combat aircraft in charge ani ta boka chutiang chuan anna a hlotlinna achang zelang chuan an chung kwa po pung ve zelin fapadang pahni John le David ate an nei le a chuti lai chuan Michelle chuan Las Vegas chu nuamati in chota chen chu adu berani a hei wang hian nei thana chuan anupui Michelle du thu sam ti puitlin saknan Las Vegas a chung ko ta na chena tur in thave tak azong le a ti chuan an chung ko chen theina turin in thatak le thing thonuam tak mai chu azong muta hlau mai chu mai ni lavin nei thana in zon mo chu an thona hmon military base atanga minisom thuma tanga minisom libor vel tlan ani bok nen an phur hle a mase a in leina chuan dan payment chu a puisa lo khol sa atanga a pek nuwa a thlatin hlo te chu thiam taka man an ngai don ta thong ani atira chuan nei thana no pui Michelle chu a pasal thil ti chuan a tilomin anin thar chei dan tur te le in chung bong ro vel ta ngai to chuan a boi hle a amai ro chu hun engi ma chen aliam le nuwa nei thana thlatin hlo chuan an chung ko in en kol tur chu a dai ta tlat lo mai chung ko tam tak boina poisa chuan an boi ve chanta ang hle a hei wang hian nei thana chuan an boina te chen fel dan ngai to in kumsang ni pakokoma USA le Iraq anin dau khan in dauna akal turin ain volunteer ve taringota hetianga in dauna akal chung hi thlaruk ni in chuta akal tak chena chuan an chung ko sum din man po lo je om ve le in nei thana chu alom hle a achang changi nei thana chu ina rei vak lo achol hadam nuwa Iraq in dauna chuan akal le mai thina amai ro chu hetia in dauna akal chung hian anupui Michelle chuan anxiety na satak lo nein afati palinen chawa ina om chuan aril ruati ha ba ka thil tam tak angai to awangin aril ru chu a boi hle thina ti chuan Michelle chuan aril ru boi lu tukte ti se omnan na tho tur zongin an tho na chu cooperate credit card telemarketing farm ti ni in chu farm chuan me chate an mania an din theinan apui pa ani bera chutiang chuan Michelle po in ama sum do na te din ve adu awangin
self development lama te kalian school of aesthetic a chona kalchan boka tin miseli chu ina pasal nei thana omlai chon a hlimin nuama ti theile a ma se rei tak tak a omlo san ta ka chuan ina om chu aningin sheomati ba ka ina afati nen chawa a om thin chu aning theile boka chuti lain a pasal ero angai thein a pasalin adwat na te chu a thalel thei em a amai ro chu a pasal nei thana chu hunri tak tak a na awangin akal bo thin si chutia nei thanan anopui ama om tura a chwa san ring ta ka chuan miseli chuan ama mangai tu le dwa tu tur ngaihzawng anei te tlat mai chu a thopui pa mai kala kumsom thum pakhata upa pil thabe tak le me chemi ve tak ani a he mai ba ka kumsak ni pasari khan mi bum thuwa le ruk kheisa alo tang to ve boka ma se mai kalan mi a hip theina te chuan miseli chu a ne hle thung miseli pu in sui redi ti in a thopui dang te na mai kala san chin chu a soi thit nge ani ti chuan kumsak ni pako kum top lama ni thana chu ina lo ho in chutia awa hon ta ka chuan anopui miselin ngaihzawng alo nei san ta ka wang khan an pani in kar te chu a chet pha vek in lo ring nge anga amai ro chu thil om dan ani tlat lo miseli chuan ngaihzawng nei ring chung chuan a pasal chu a then phal chuang me lawa chu wan chuan a thiam ang tok le a thei ang toka a pasal chu ti lomin chutia anopui miseli lo danglam ta thut le angai sakna te chuan nei thana chu a ti hlimin nuam ti hle a amai ro chu nei thanan a fa te hunrei tak tak akal san thina wang khan an fa te chu zirana an tlak niam pha hle a chumi awang chuan anin chho sana mundanga na tho chu tum tari lavin an na tho chul kara chuan na dang tho tur an omna Las Vegas a chuan a zongta a chu ba ka no pangtiu sun te pe in baseball te po no pangti te a zirtir thin boka chuti lai mekin miseli chuan a thei to pin a pasal le angai zong chu ti lom ton tum ma se nei thana ina omreng ta ka chuan thil chu ama ang khan om thei da lo nei thana ne na annu pe in kar chu a zau til tamaya ti chuan kumsak ni som Thanksgiving khan auna pa irikale anu pui verin kai te chu nei thana te che ni ina ron kalin an ron tlo a chuta chuan avoi khatna atan nei thana le anu pui miseli te chuan annu pa in kara boina an nei ti anom dan vela tang chuan ron sha in anin nei tira anin du na le anin thlak le na te kha an lo nei to lawa chu thil chu an pani in kara chau ni lo mi ten an ron mo mai po in an shi thei tat maya le chuan nei thana u nau te nei thana te an ron tlo atanga kar khatna December ni khat kumsa ni soma miseli le a thian pa mai kala chuan in biak na mak tak nei in chuta chuan zandar som pakhat le mini som pania miseli chuan mai kala message tongin iom anom deuh to nge ka be sei ti in athona chumi nuwa vandai konjek kha an pe fel chep to thole min puina khan kalomi til in ilanom lo deuh chuan apui lo nia kala ngak thei ti in athon le boka chumi nu dar som pakhat le mini som pakwa miselin a reply dan chuan ka pasalin ne chin deuh kha min kai thowa tuna hian ina tanga chwa tum me ka naktuk chu kalau tlai deuh mai thei kha konjek khan boina tam tak asiam che awang khan ti pal ti na chang len bok ani heta langchiang ta chu nei thana chunga khang thil a thlen ma thani liam ta khan miseli chu nei thana bula om chu a chak to lawa ma se han in chen em chu adu se lo a chan chu miseli nei thana a chen chuan nei thanan a thil ti ti awanga angai dam thei to ring lovin chumi awanga anin chen huna in en kol tor poisa a pek du lo aring boka tin poisa a pek du lo chuan atan chuan tlak ran na le ri theina bak chan tur ani don se lo chu ba ka miseli chuan a pasal a boral chuan a insurance poisa dollar sing ruk sanga lai ala theidon ti che bokin chu a thil sha chu angai to na sa hle a ti chuan angai to na chalo tak te le a thil tum le chu ama mai chuan a pai reng thei talo ani ma na a pasal a boral chuan aluman poisa tam tak chu ala theidon ani ti chu a thian pa mai kala hne na a shil ve ta a chu thu chuan mai kala beng chu lo ver he in a topa mai kala nian chuan ruam manna an siam ta a amai ro chu an thil ti thum chu thil lian tham le boi thlak takani awangin mai kala chuan mis elinen chau chuan ani theidon la vina sia a hei wang hian a thian pa kori alexis sokin sa chu an thil ti tumten om taka chuan a som tel ve le a kumsum thum pathuma opa kori hi criminal case pakwa lai lo nei to ni in ruk le mi bum na case te ani tlang puya ti chuan mai kala som na chu pomma se poisa dollar sing ni a phut ve thunga adu dan de chu mai kala le miseli ten ngun taka an ngei to hnu an pom ta bok ani
chumi hnuah chuan an thil sual tih tumna ah chuan midang pawh lo tel vel in kumsom hnih pathuma upa Jessica Austin Coribel nu le an thianu sanoniti ni in sanoni hi hmeichhe bengva tak nilem lo le adult video siama sumthok chuak thin ani a he an thil ti tuma pawh hian Korea le Jessica ti poisa chantur 5% bak achang don lawa ma se chung poisa te chuan a thlem thlu thei tho alo ni an rop mandana chuan nei thana chu silaya ka hlum ani a anuwa akap tu chuan an appointment complexa parking lota nei thana rawng chu ada don boka Jessica chu an thil mo torte lo lam khom tu to ni in kot korte kar khona le thil dang dang te ani hloma chuti lain sanani na ve tur chu Michael an nei thana atha nuwa Michael chu rin hlel ani chuan nei thana tha ani laya Michael omna lo fin fia tu tur ni in chumi zan chuan Michael bula awam thu lo sei tu tur ani ve thonga ti chuan December ni khat kumsang ni soma mi seli chu adam lo awangin ana tho tur la nei te po chu thok zo ta lo chuan ina tlai lam dar nga le achane vela hota a ma se mi seli hi hetiang ma hian hongai mi lo thung achan chu a beauty class kalna hi zandar som le mini somni nolama aban chau thin wang ani ber amai ro chu kha thil rap thlak tak thlen ni khan Michelle chuan apasal nei thana thuthleng alo mu hil chu mo in akai thowa chumi hnuwa in chunga chawa an khoma mudun puya somta a chu a somna chu nei thana chuan lo pomin an pahnih chuan atopna atan chumi zana chuan an mudun ta ani soitak angkha nei thana chu anna a atlai dona wangin manmo takin in atangin achuak ta kha ani a Michelle chuan nei thana chizia chu lo enjingin rin hlel akai lo nan a thian chu kot mangin abibuka chuti lai mekin nei thana thatu tur te chu anin bullok an car Cadillac SRX duma chuan omwang to in nei thanan anin chhuah san tuma a car dana akal lai chuan Michael chu nei thana hnung lama ron kalin thok le khata nei thanan chu voinga lai aron kap ta a chumi hnuwa Michael chu manmo taka a car a le in a in khal chuak zuya hetia a chhuah hnuwa hian a hnu ma chui tur an hu che lo nan an twal than man ro te chu an halral to vek nge a hemi hnu hian Michael chu manmo takin sanani omna chuan kal le in hotela an pani chuan an kal don ta a chuti lai vek chuan Jessica pu in an apartment omna chu evidence an hmulo nan alotify ve mek bok ani chuti an chuan police officer ten nei thana te in an thlen chuan an thil hmu chuan a chong hlom le a chan po pi chung kwa te chena veng him le thabir pol ni in tot Williams sa chuan twal thana thlen hmun chu a in fi ama sabira chuta chuan garage kongka chu a in hong ti hmu in thirim chu chiang takin a hre thei boka tin nei thana thi sen de chu kara te chuan akai na sa in chhuata te po chuan akai noi maya amai ro chu nei thana uniform le awali te baka a thil hlu dang engma abole owangin twal thana chu thil ruk tum wang ani lauti a thachang le thung ti chuan twal thana thlena hmun detective ten an endik zo hnuwa detective Lori Anderson chuan an tha tak nei thana no pui mi sele chu tho zot fe in ani chuan detective te zo na te chu thatakin a chang zela chuba ka poisa lama an chung go boina te po asoi tel boka chutia Michelle an chung kwa ina sumlama an boina to asoi tel ta ka chuan detective te chuan rin da nein nei thana khan a chung de shiat lavin thil ti ruk anei ani thei mai angem ti tile poisa khel te hi a ching anga chuta a khel pui te ho chuan a chunga thinrim na nein an that ani thei mai angem ti te chu an ngei to na sa hle a chan chu nei thana thatu hian plan mumal tak neya twal thata an shet wang ani ber ma se police sen nei thana cell phone an indik nuwa thil ril hlel om tur pakhat ma mulavin anu puile afa ti thalak che ala om box ni an chumi awang chuan detective te chuan nei thana chu pathatak ani an ring ta hle a ti chuan detective te chuan investigation chu chhun som zelin nei thana che na bul nai mi te chu thil ril hnel om an hmole hmolo an zot le a chuta mi thin kha soidan chuan car pakhat nei thana te in bula an hmu thin thu soin chu car chu mi pakhat ti sat buang ha in a khal thin thu le khatia silai ka ri an shat vele khan car nei tu kha rang taka akal ngal thu an soitel boka heta tang che hian detective te chuan nei thana tha ani chungchanga nu chui zon tur an nei le ta hlau mai chuti lai me ken nei thana chungtian an fa pachunga thil thleng an sha chuan a chong hlom hle maya go ma tanga thlona chuak ma sabira nei thana te omna chuan kal ngalin anu karmalita pi te chuan chutiang maya a fapa nei thanan a bowel san tamai chu angai thiam lo em ema thlona an chuan chung chuan a chap char char nge nge ani amai ro chu
nei thana te in an thlen ve le mak tak mai in anupui mi se le chuan nei thana nu chu lo kwa ngalin alo thidang zui ngal boka ma se nei thana nu chuan chutia amo om tamai le anung changte awang chuan thil dik lo riau om tla ta hria in Michelle a han thidang tamai te chu alim ria wa hriat na ani tetlat maya hemi nu hian Michelle chu detective te chuan tho zot non le in witness in a soi anin bula carding chungchang kha an sota a chuta Michelle chuan chutiang ang kar sia cha chu a thopui pa Michael an anei ve tho a soi tetlat mai ma se hetia Michelle Michael chungchang a soi tamai hi a chan an chelo thung chumi nuwa Michelle thu soi detective te chuan bo zui le in Michael chu chui zui ngal ani a chuta an chuina chuan Michael an criminal record ani te chu hria chhuani in chungti awang chuan detective te chuan Michael chu nei thana tha ani chungchang a chuan an ring hlel ta hle a hei wang hian ani po thu zo fia tura ko ve ani ve le ta ani Michael chuan detective te zona te chu thadewin a chang zela nei thana tha ani ni khan khoya ngei om tia detective ten an zona a Michael chuan zandar ko bor vela supermarket a akal tho soin chuta akal na chuan amit la tak tu sanoni aton thole ani nen chon ri tak anin komnuwa hotel an pani an kal tho soya tin a soizel danin an kalna hotel chu zandar som pakhat bor vela an thlen tho po asoi boka hetia Michael detective ten tho an zo fiat nu hian athu soide chu adik ngem ti fianan sanoni chu detective te chuan bele in ani chuan Michael nena anom dun ngei thu alo soi vele ta boka amai ro chu detective te chuan Michael le Michelle te chu an thu zo fiana khan in soi fel la thatak nei ve ve ma se thil fel la om tlata an shada wangin an no chuina dot le ata chuan Michelle phone chu an en sak le ta a heta hian IT lama specialist roin detective te chuan kumliam ta atanga Michelle le Michael in biak na te so an nu thei ta hlo mai khamini nei thana tha ani ni December ni khata khan Michelle le Michael te chuan an business contract pakhat vandan contract chungchang soin anin biak na atanga alanda na thuruk in thup a om an ring hle a chu mai ba ka anin biak na chu business chungchanga in biak na mai mai ani the an rin lo ba ka nei thana tha ani na chungchanga khan anupui Michelle le an tho pui pa Michael te hi anin rol ve ve an ring ta hle a ma se an mani ti nge ni ti fin fiana ane the se lo chutianga Michael an injol na ane nge ni ti fin fiana ane the tak se lawa chuan fin fiana ane ma chu an chwa zalen ri ta ani ti chuan detective ten Michelle phone an en fia zot nu khan Michelle chu thu zo fia tura kaule ni in hemi chum hian alan dan chuan Michelle chu a hlo thon mel le ba ka ati melin thil engi mo thop nei angin om tlat maya chu mai ba ka Michelle chuan police officer te chuan adu ain thil an shanim to ti a thiam ta bok nen atopa to ba officer te ne na chuan a pasal nei thana chu a tho pui pa Michael laka awi re san tho chu a soi chhuak ta a anwa Michelle soizel danin nei thana tha ani ma thlani khatliam ta khan Michael ne na a pasal nei thana tha dan to ro mana an siam tho te soin tha an tum chan po nei thana insurance poisa an du wang ani tho soya ma se a pasal nei thana tha an tum na chu aril ru thlakin adu le lo tho soya a pasal nei thana chu a khongai tho le aril ru a thlak chen le tho soi tin an ro mana te po chu a hlotlin lo thena na a be tho le a pasal nei thana tha ani ni po khan a alarm clock te po ka off sak dei tho soi boka amai ro chu detective te chuan Michelle chu a pasal nei thana tha ani na ain nam noi nge ni ti chu an chiang ta hle a he mai ni lavin Michelle a pasal an tha tur chungchanga aril ru a thlak le tak tho a soi bo kha aum dan vele a hoi her enin detective te chuan an ring theilo ani ber chu mai ba ka an soi dan chuan Michelle a pasal nei thana a thinge ani ti a hriat khan anui suk ni in an soi bok ani ti chuan a hnuwa sonani chu police ne na inpong tura vakal vele in hetia ain puana chan an rin dan chuan detective ten case an chhui zel chuan ain nam hnoina an chhui chwa tho tho arin wang ani a heta detective te ne na soi dan chuan Michael an alibi atan ti loina a man tho soin a thianu Jessica in a chan puina adil thole drugs dealer pakhat swal deuh zertir na pek an tum tho asoya ma se ati ve tur zong chu drugs dealer khoitu te singa pakhat chu man cho ani lo nan lo chan pui mai kha ani tho soi bok heng ba ka hian nei thana tha ani hnuwa Michael an sanoni ava mo khan an thil ti de chu Michael an a shel vek tho asoya amai ro chu thil thleng dik tak a hriat vele
a thian den an thil sol ti thupnan an lo hmang mai ani ti a hriat nu khan rang taka police nena a kal ngal tho soin anuna atan poa a hlom thu a soitel ta a ti chuan detective te chuan sanani thu soi chu adik le dik lo fin fianan Michael nena an kalna hotel CCTV chu an indik le a chuta chuan Michael soi anga kha hotel kha zandar som pakhata thleng ni lovin dar som pakhat le mini somlia an thleng zo ka ni ti an hmuta boka ti chuan sanani in puana awang chuan detective te chuan Korea le abial no che sekai te chu thu an chot fia ve le a Korea chuan nei thana tha ani chungchanga in nam hnoina pakhat ma ani lo thu a soitlata amai ro chu che sekai ve thung chuan nei thana tha ani na ai nam hnoi ve nge ni ti ain puang thung ani chuti lai mekin nei thana thana hun chu a chung te le a thian tha te ba ka a thopui te chuan December ni sari kumsang ni soma nilis besa chapela an mangta a ma se mi se le chu a pasal nei thana ta na hun an mana po akal ve talo a thopui te chuan nei thana chu mi thatak le ramta na thohlok tak ani thuan soya tin an squadron commander in a soidan chuan nei thana chu ramta na in te zo tak le a chung te tan po a pathatak ani thu te a soya chu mai ba ka mi zong zong te chuan nei thana chu thopui nuam le thian te ta na in pe zo tak ani thu an soina sa le a nei thana una pa Eric Piten nei thana ta na hun amana soidan chuan nei thana chu atan le an chung ka ta na role model thatak ani thu le ain pek zo hle thu soin pasal thatak le pathatak ani thu soya chu mai ni lovin ramta na in pe zo tak ani thu le a thil ti song song de chu a chung kwa le aram apangai wanga ti vek ani thu soibo ti chuan December ni kwa kum sang ni soma nei thana rawang chu guama phurhon ni in avuina hun chu St Francis Church tamani nga nei ani a chuta chuan a sipai jan puite chuan thana hun ursun taka mangin nei thana vuina hun an man dan hi aro pui hle a motorcycle somthum paruk lain arwang an zui ba ka avuina mun tur thlan mol an thlen chuan officer parukin ram flekin arwang chu an lo khu boka a hnuwa silai chu vanlama voisop ni pakhat ka po ani hnuwa nei than pi te chu ramtana pasal tha sipai boral ta te an William anga ro pui taka William anita ani December ni riat kumsang ni som khan Michaela Cory Hawkins le Jessica Austin ni te chu bel theilawa man ni in atuk December ni kwa miseli po chu man vele ani a chuta chuan police chuan miseli hian rirulam boina ani ni ringin ain ti hlu mai lo nan an veng tha hle a himi hnu January ni li kumsang ni som pakhata Clark County District Court chuan nei than pi ta tha ani chungchanga in nam hnoi mi pali te chung tho chu arel ta a chuta chuan silai hmanga mi in rok le tual tha tumna church te ba ka silai hmanga tual tha na church te nei tir ni in Michael le Korea chuan church tang pakhat silai dan lawa kolna church an nei boka ti chuan he case trial hi kumthum hnuwa nei ni in he case a in rola pu then khate ero chuan anin rol ve lo thu an soina sa hle a heta hian defense attorney chuan court ne na fin fiana thazok phutin court hun chu an potlai thina ma se chu an thil te chuan thil sol ti tu te chu an shemna hun tur a chel khotlai mai ani ti in an chang thung hemi nu September ni somni pakhat kumsang ni sompanga a nei than pi ta case trial chu nei ni in chuta chuan Michael chung tho chu rel na sak ber ani a ma se death penalty a mu lo theinan nei thana tha ani na ai nam hnoi tho le thil ati sol ngei ti apom ta a chumi nu September ni somni pakwa kumsang ni sompanga Michael chu tam chung lungin tang tur ti ni in parol po chhoi ro ani theilon talawa amai ro chu Michael chuan a chung thu chu rel that le dirin nei thana kha a tha lo thu a soile a ma se he adil na hi an pom talo ani Michael chung thu rel ani atanga thlakhat nuwa misil pi te chung thu po chu Las Vegas ko ta rel vele ni in misil chuan a pasal nei thana tha an tum chong changa khan aril ru athak thu kha al soi char chara ma se cha chin thu soi du ani le nei lo azwa adu zong ka soina huna pek chuan misil chuan a pasal nei thana chung de lam chu enin mi tui ka chungin ngai dam adil ta a he mai ba ka nei thana le afa de chu amangai le thu soin thil engi mokal sol pal awanga thil poi tak de sol pal ta ani thu te a soi nuwa misil chu athidang ngal boka ma se prosecutor chuan miselin a in chher thu a soi te chu arin tlak lo thu soin an evidence nei te ne na a thu soi chu ain mil lo thu a soi le tlat maya chu ba ka nu fapali lai nei to in khatiang thil te nom tak kha ati du ani chuan me chhezak thei lo le mangai na nei lo tak ani nge yang ti in a soi bo chu mai ba ka
judge po chuan prosecutor thusei te chu pomin Michelle chu a pasal nei thana tha ani na a in nam hnoi ve ngei thu soya tin a hnu a Michelle ngei po in a pasal tha ani na a in nam hnoi ngei thu te sei ve bokin first degree murder case ortir ani ta a vani thlak takin Michelle in pona chuan thi tura shrimna chu ati hniam sak ta hlo maya chu ba ka nei thana chung te chuan Michelle chu an chung ko member alani ve renga wangin thi tura shrimna chu pelo turin kota an lo ngin ve bok ani October thla kum sang ni som panga a Kori Alexis Hawkins sa chung thu chu ngai to ve ni in Kori po hian athil ti chu pawngin dam chung lung in tang tura ti ani ve le a ma se Korean porola chwa theina adil chu chachin a hnol thung chutiang bokin Jessica I po chuan athil ti sol chu ko ta pomin tol tha case ortir ani boka ti chuan March tha kum sang ni som paruka Michelle shemna to tu te chu ngai to le ni in Michelle chuan arirulam a chen lo awanga a pasal nei thana kha thatamai ani thu a soiba ka nei thana chung ta hne na chuan ngai dam adil thali a chuta chuan nei thana nu chu sa khomi tak ani awangin amawin chuti taka afapa atha saka wanga a in chhir a mu chuan rir nuamin adam chung hunte amang to don lo ani ti a hrethiam hle a chuwang chuan amaw Michelle chu kota angai dam ta a chuta a soile dan chuan Michelle chuan athil ti te awanga a tor tur chu atam hnim tok to thu a soi nge nge hengba ka hian nei thana nu chuan Michelle hne na afatin an mu du to lo thu soin an pa chunga athil ti angkha an chunga ati ve an hlo thu soitela tin Eric P te soidan chuan kan chung kwa chuan ha aya ha mit aya mit kha kan ti velem lo ti in a soiboka heti lai hian anu pui verina kai chuan tungkam nei ve bokin Michelle chu a huat hle thu le chumini atang chuan an chung ko ming pi ti chu a chomjel thei to lo thur thu a soita ani ti chuan Michelle chuan adu amna awangin chung ko in hmangai tak ti ke chevekin ami pa hmangai tak pasala ani nge le a fati pa zanti na bula amut pui thin le ama hun tur alo swang to pui thin nge mai chu a thata chu ani a nei thana chu pachale na pui fanau te ta na in pe zo a chung ten thil tha ani thenan chon a thei to pathok thin in hetia van doina atok tamai hi apoi hle a chu ba ka an fa te chuan an nu thil swal ti awangin an dam chungin an thinunga seranung an ne reng to dona mi te chuan tol tha mang fa te ti in an che reng to don bok ani ole he thu kan ngai thlak ta ka a thalai berani ta chu nei thada thatu mi sol pali Michelle Pitt Michaela Kori Hawkins le Jessica Austin te anom na mun tur dik tak jela anom ta kha ani ome